Chuan pip hi pawimawh pip hi video pahnih dah kawp duh tan entir an reaction video ang chi ah te pawimawh a. Chibai leh vek ule vawiinah chuan mobile phone hmanga video edit kan zir dawn a ni. A hmasa berin phone ah khan play store ah kan lut ang a, search apps tih ah khanin kan type ang a, ucut video editor tih hi kan type lut ang a, hei keimah chu awm sa vangin kan select ang a, tichuan ka install tawh avangin hei update turin a rawn ti ringawt a, install tih a rawn lang a tah chuan kan install mai dawn a ni. Tichuan kan install zawhah chuanin kan phone ah khan a rawn lang tawh ang a, keimah chuan ka dah sa avangin hetah hian a awm a, helai bakcheh lem awmna hi a ni a, kan lut ang a. Tichuan plus sign ah hian kan kal leh ang a, hei hi video thar edit na tur a ni dawn a ni. Tichuan new project a ni a, tihian hei video kan phone a kan neih sa kan edit tur te kha a rawn lang dawn a, pakhat hi kan thlang ang a, helaia mi hi kan hmet ang a. Aw tihian rawng engin a eng ti mai ang a rawn lang a, chumi zawh chuanin helaia fei lemah hian kan hmet leng a, tichuan application chhungah a luhpui ta a. He apps ah hian khawih tur tam tak awm mah se a vaiin kan sawi lo ang a, a pawimawh tur ni a lang te kan sawi ringawt dawn a ni. Hmasa berah chuan music tih hian kan lut ang a, helai kan hmuh ang hian. Music ah hian kan luh chuanin mp3 ka la lut thei dawn a, hemi video play ruala in play tur mp3 hla kan la lut thei dawn tih a ni chu kan click chhin ang a, tichuan tah hian hei a rawn lang nual mai a, khawtlang lunglen tih hi kan thlang chhin ang e. Khawtlang lunglen tih kha rawn in play a zawi te hian kan ti ang e hei hi kan duh chin a cut thei a helai hi ka tih tawlh thei a hmasa lam pawh a tawp lam pawh ti hianin kan duh chin a kan cut zawh ah use ah hian kan kal mai dawn a ni. Tikhan a tir berah hian a rawn awm nghal ta. Duh chuan hei kan pawt sawn thei a mp3 bik ah hi amah khu kan zuk hmet anga ti hian hei ti hian dah sawn thei duhna lai lai ah kha kha a ni a. Tichuanin hla kan dah luh takah chuanin a video pangngai sound hi kan off duh thei a chumi nih chuan video zawk khawn kan zuk click leng a ti hian a lo in select anga volume ah hian. Hei hi kan pawt hniam mai dawn a, zero ah emaw hniam te ah pawh dah thei a, zero in kan dah chhin ang a, tichuan kan play leh chhin ang, video sound kha a awm tawh lo ang a, zai chiah kha a awm tawh ang. Zawh te pawh lam rem khawp mai umm tih kha a ni a, chumi zawk an sawi duh leh chu ehh split tih hi hei kan hmu a, split hi. Awmzia chuanin video hmun hnih a then hranna kha ni mai ta, audio pawh a ni tho ta. Tunah hian video zawk hi kan han then darh chhin ang a, kan then darh duhna lai zawnah khanin hemi khami kan then darh duhna lai zawnah kha hemi line ah chiahin kan dang a entir nan khilai khian lo ni se. Tichuanin split kan hmeh chuan hemi line zawnah tak hian then dawn a ni. Video zawk hi tihian pahnih an then ta a hmasa lampang hi kan delete anga chuan hei kan delete duh chuan delete ah kan hmet mai anga kan duh leh loh chuan hetah hei trim chungah hianin undo a awm a kha kha hmeh leh mai tur a ni kha kha a hmanna a ni leh ta a tunah chuanin filter leh effect hi kan sawi anga filter leh effect hi chu thlalak bik takin video ti zawk teng tih lan mawina kha a ni ta hei filter ah chuanin bright tih te hei a lang eng a story a lang thim leh deuh a natural a lang soft deuh maithei tiang kha a ni adjust ah chuanin lightness te adjust thei a contrast te leh kha a dang te pawh khi khi chu kan duh chuanin tah hian tik mai tur a ni a. Kha kha a ni a, dawt leh text ah kan kal anga text ah hi chuanin thu chhut na a ni leh mai ta, kan duhna laiah khan entir nanin umm zawh te lam hi lo sawi fih duh tawh ila text hmangin thu ziak hmangin text ah kan kal anga Tah hianin zawhte lam ka lo type ta. Chuan a fonts pawh a thlan thei a tah khianin hei duh duh hi thlan theih ta. Tichuan a len zawng kan select duh chuan helai fei ah hian pawh mai tur a nia tihian chumi zawhah chuanin alignment pawh a awm vek a ni capacity character line tih te bold italic underline tih te a awm vek a chuan kan tick mai ang a hemi a pawl a rawn lang hi text kha a ni ta hemi hi kan dah sei duh zawng a zir kha chutin a pawh tawlh leh theih ta sir atang hian hei a kan pawh sei chuan a lang rei mai dawn a kan pawh tawi chuan a lang rei lo mai dawn a ni tichuan kan duh leh lo a nih chuan amah khan kan zuk select ang a tichuanin delete ah hmeh leh mai tur a ni umm amaherawh chu lo awm ve hrim hrim sela a tha ang e chuan sticker hi chu kan hria vek ang chu zawh te lam eh tih nanin a kan chhiat lawk ang nui hmel umm tikhian lo lang mai dawn ta a ni duh chuan a pawh len ve leh thei a umm a lian duh lo ve a chuan kan duh leh loh chuan helai x ah hian hmeh leh mai tur a ni a umm chuan pip hi pawimawh pip hi video pahnih dah kawp duh tan entir an reaction video ang chi ah te pawimawh a kan select chhin anga pip kan kal anga umm video pakhat kan thlang anga chumi chu kan dah lut dawn a ni khawnge kan dah luh ang aw sailo te dah lut mai ang aw umm tikhan a kil ah hian kan lo dah thei ta a ni tihian maw a rual in a in play thei a ni changkang lutuk khai aw. Hei hi video pangngai pawh theih aw ka thlen tak hi video pangngai lo ni lo a mahse harsa lo turah a ngai la umm hei chu delete leh phawt ang kan delete duh chuan amah hi select mai tur ania len select sa anih khan delete aw tichuan kan sawi rei ta phian mai umm record hi chu. Enge niang microphone hmang pawn a record chawp thei a ah hmang kher lo pawn entir nan kan zuk click ang a khumi microphone leh mah khuan long press mai tur ania kan press chhung zawng kha kan sawi ang a khami kha in record mai dawn a ni harsa lo lutuk ah crop hi video hi kan crop lawk ang video hi a chung leh hnuai te pawh kan paih then duh a square deuh a lan tir te pawh kan duh thei a tah hian hei a lang square ang a tih khan lan dan hrang hrang a awm thei ta kan duh angah khanin tick mai tur entir nan. Square hi kan tik chhin ange umm tikhan duh leh loh chuan hetah hei an duh kha a awm leh mai ta umm khang te kha a pawimawh zual te a ni a pawh ni se khawih tam a pawimawh ve a mahni han tui chilh a han khawih chuanin harsa a awm lo a ni duh tawk phawt ang aw ka lawm e.